Pania kan thleng har ang chu. Ka ti mai mai ni kha a thiam lutuk kai a professional driver an tih ang hi ni tawh a. Au Apuia leh Au Fela pawh khan lo hre rawh u. A bik takin Apuia leh Fela hriatah ania ka sawi. Kawr te lam panin hei motor a khalh mek a nih hi in nau hian aw thiam teh mai nia aw thlamuan thlak lutuk an tawlh zel zel mai a ni. Delhi ah Delhi ah a motor te kha lo kal tir rawh se Delhi kha Delhi khawpui chhungah. Heti hi chuan Ophel-a pawn. Vawiinah hian ka pu Chhuanvawra leh ka pi Dawngliani te lungphun hun kan hmang a zingkar chaw ei hma deuh hlek a nia patu lampang Mapui te pek te a te pu te i te hei. Hei mami pawh a lo awm lo che buai nasa tawh mai a Rawni te Lalzeh te pek te hi a inbawk tlat a nih hi umm ni e hei kan ri laih laih mai Jawrpuia. Sangpuia lo hawi rawh se Sangte in chaw i siam dawn a hei bel a belpui lo hawi rawh le e khai hei Bethlehem veng thlang lam te chhungkua kan inhmu khawm in ni ah hian aw hei te i te i te Mapuii pawh hei Mapuii kha Sangchhe nu a ni tawh hei bai te hi tui hmel asin he lampang hi kan la leh lawk ange. Fing te a te umm te te a te hei an thawk hnem tawh khawp mai umm nia he te hi zaithiam ho an thu pawn lampang hi. Check ang e hei ko tha a pawh a fel emai i van fel ve khawi ka lo chi bai che aw van fel tak em hei hei hi tunge awi kan chi bai ange a nuam e lai vel hi tiraw hei in tih dan hi vawiin chu hei ka pu leh ka pi lung kan phun dawn a an hun tawp kan hmang dawn a. Damsam lo chungin kei pawh ka chhuk thla Pathian zarah dam tein kan thleng a ni. A van lawmawm em. Kan la ri laih laih kan la buai laih laih a Tei pawh hei a. Hmang tura lo kal zawng zawng te chhungkaw aiawhin Lal Isua Krista hmingin inhvai chibai an lo buk che u a ni. Hei kan nauten inbial tu pastor hnenah an thlen a, vawiinah he hun hmang thei tur hian ruahmanna fel tak mai an lo siam sak a. Pastor chungah pawh lawmthu kan sawi a, Kohhran Committee chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Hei ka nu leh pa lungphun hriat rengna han sawm zo te pawh kan han duh viau laiin thenawm khawveng leh thiante chhung leh khat te ema zawng pawh kan han insawm a ni a. Chuti chung chuan kan hnatur te ngai pawimawhin he ka nu leh pa hriat rengna lungphuna vawiinnia hnatur kalsan a Khualkhua atanga rawn kal zawng zawng te, tual chhunga rawn kal te, thenawm khawveng zawng zawng te chungah kan lawm tak meuh a ni. Tichuan Aizawl tlang lam atang te pawhin hei A zai tur te nupa leh naute an rawn kal bawk a, i Thanghuan te chhungkua atang khan a remchang chu an ding sela. Aw saw lai mi saw kan pa nia hei hi Thangluana hi kan ni fanu nia saw lai mi saw a thian pa nia chuan a hmai kha an rem chang lo maw e he lai pawn lama hi hei kan ni fanu bawk a ni a aw a tawk e. Lo awm e. Tin, ih, ka pu Liana hian lo ding leh phawt sela, ani chu kan hriat sa chu ni tho ang a, ih, a lo awm e. Helaiah kum eng eng emaw ti chhung upain a awm a, Aizawl lamah pemin, ih, vawiin Ka nu leh pa lung phunna hmang tur hian a rawn chhuk khat ngar ngar mai a, a lawmawm hle a, tin kan u Lalthanchuanga aw lawmawm e, mi pawh hi ka pu ka pa nia, an ni hi kan u te hi chhiat that kawng tin reng mai a, an hmel a lang reng a, an nupui te an fel a niang, an nupui te an kal thei loh pawn an mahni tal an rawn tir a. A lo. Heng hun han thlen takah chuan ka nu leh pa a bul chu Pathian vek a ni a, chung bakah chuan ka nu leh pa te avanga vawiin ni thleng thei leh nu leh lo te din theia kan awm hi ka nu leh pa vang a ni a, kan naupan lai ra theih zawng zawng te Vawinia hian a thlir tir loh theih lo va, chumi nih rual erawh chuan hun kal tawh thui tak tak han thlir tir hian ngaihtuah loh tur tur te pawhin ngaihtuah thei a. Chutih mek lai erawh chuan nu leh pa vanga heng din hmun kan han ding hi a lawmawm hle in kan hria a, chuvang chuan nu leh pa te hmangaih leh zual tur pawh kan inbuatsaih nu leh pa la nei mek te tin tu nei te pawhin chhungkua inhmangaih leh zual nan han hmang ta ila a va hlawk dawn em tih kha rilru a awm lian khawp mai ni. Hei tunlaiah chuan chhungkua pawh nu leh pa te hmangaihna chang pawh hre mang tawh lo tam tak an lo chhuak ta a ni a, chuvang chuan bul tan nan vawiin nia min hmangaihtu kan u leh nau chhungkua thenrual lo kal khawm te hian ka nu leh pa hriat rengna lungphun kan nei atang hian inhmangaih leh zual ta ila chhungkua hi Khawvel chhiat dan kan hria a, kan ram pawh a chhiat dan kan hria a. Chuvang chuan nu leh pa te chhungkua inhmangaih leh zual nan an hmang kai la tih kha rilru a awm lian khawp mai a. Chuvang chuan vawinia hian khang kha a sawi loh theih lovin kan hria a. Zahliri fanu ka ni a, ka pu chuan vawr a, U Zahliri helaia nu leh pa te chuan in hria ang a, chumi fa te zing, fa paruk zinga a naupang ber ka ni a, tichuan Tripura khuan TBCU hnuaiah kum 34 Tunah hian missionary thawkin ka awm a, nichinah khan a thawh chen rawn sawi se tih avangin chu chu kan sawi lang zuai a ni. Tia hla chu kan sak thin ang kha. Beram zawngin thlaler ah ka kal dawn a ti. Lal Isua ngaihpawimawh kha enge ni? Lal Isua ngaihpawimawh kha keini ringtu pawhin kan ngaihpawimawh ngai a, ka pu chhawn vawra hian a ngaipawimawh em em a. Ka pi Dawngi a that lai te khan helaiah ka rawn kal hian ka pi i mi hai tawh em han tih hian min hai ngai lo, rawngbawlna min ngaihpawimawh puiin ka rawngbawlna engmah tham loh hi mi an lo zawt peih em em a thahnem min ngaihpui em em thin. Kan chhungkua. Ka ram ngaih lai Jerusalem, Bawi na chhum zing na piah ram khi, Ngai riang ngai Khawpui mawi hmangaih lung duh kimna ram tur ta hmuh lo che ram no hmel en vel ram mawi chu. Ram ka chak tual lai a leng teng he khawvel ram reng hi ngai lovin Bi ram no hian nu kha fakin hnehna hla mawi an sa. Ka rum na thla ler atang hianin ram lo la lang tur ram ka thlir a, aw ka nghak hlel khawpui mawi a, ka chen ve hun tur chu ka dang lai hi te a tlak hunin be ram lo hian nu kha fakin tin ngang lo khan nun khi changin hnehna hla ka sa ang. Khawpui mawi, khawpui mawi, hmangaih lung duh kimna ram tur ni tak hmuh lo, be ram lo hmel en vel ram mawi chu. Ram ka chak tual lai leng teng, he khawvel ram reng hi ngai lovin. Be ram lo hian nu kha fakin hnehna hla mawi an sa. Lalpa dan thu zai aw lovin Jerusalem a puan chhuah kha Krista thihna leh thawh lehna chanchin tha hi a ni. Tu pawh he thuthlung a chen ta loh tur reng reng kan nei lo ve. Kut a sak lo khawpui mawi khi kan tan a tiam a ni. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangaih lung a duh kimna ram tur ni tak hmuh lo be ram lo hmel en vel ram mawi chu. Ram ka chak tual lai a leng teng he khawvel ram reng hi ngai lovin mi ram do hian hnu kha fakin hnehna hla mawi an sa. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, aw hmangaih lungduh kimna ram tur mi tak hmuh lo be ram lo hmel en vel ram mawi chu. Ram ka chak tual lai leng teng he khawvel ram reng hi ngai lovin mi ram lo hian thu kha fakin hnehna hla mawi an sa. Ka u ten sawi se kan tia hei ka ka u in a rawn sawi tlangpui tawh a, tiang hun hi engtin nge liang tiin kan han in rawn a, a then kan hmanhmawh viau lo a, a then in a tihfel mai a tha an han tia kan han ti chawp nawk nawk a, hei kan ngaihtuahna ah pawh vawiini hun han hmang tur hian U leh nau te, thenrual te, a eng chinah hian nge kan insawm ang tih ka nu zawn leh ka pa zawn a han thlir pawn han sih chin thiam har khawp mai a. A zawng zawng ti tur chuan a a kohhran ang zawng te pawn kohhran in insawm tawp mai la, inchung kan laina pawh kin biai in ti law lawi la, han ti dawn ila. Kan inruahman dan tlem i a phak lo hret mai awm ang aw kan ti a, amaherawhchu ti hian a a zualpui chin a then laiah chuan chhungkua pawh a kungpui chinah kan han hlep a, a thenah chuan a zar kan hlep tel phawt phawt a, hei kan u te pawh kan u hmuaka te ang te pawh i ngaihmawh zawng han sawi teh. Zoramthangi pawh kan han tia, an han sawi chuan ngaihmawh kha tam em em mai a, chung angah chuan hmaih palh te lo kim lo hret te pawh kan nei ang, hemi khaw chhungah pawh khang ang chi kha kan lo neih pawn kan inhriat thiam kan duh a, tin khualkhua ah ka pa zawn atanga rawn kal thei lo pawh ni se han hrilh awm tak tak helaiah an chhungkua te awm si. Khatiang ang kha kan nei theh duah mai a, chung ang te pawh chu chhungte helai lo kal te pawn a ti hian zau pui lovin remchang a kan phak kan tlin tawk leh remchang kan tih ang tawk tein ti hian kan lo ti mai tih kha eng emaw zawngah min ngaihsak lo se kan duh a, kha ka u in a rawn sawi duah tawh a. I Kualkhua atanga rawn kal an tihah khan hei kan U Thanpuia te, an pa te, Biakin Mawi te, Bektei te helaiah hian an awm hnai em awm zing khan in hnuai lamah te khan awm a, an awm chuan han ding teh se, Makpa Kepuia te pawh kha lo kal ka tu lamah nge ni an ni pawh kha helai mang turin an rawn kal a. Hei sawi ang khan khilaiah lungphun buaipuitu ber te nupa hei a thuziak te a lungphun lo buaipui a engkim mai a phulchakna tur pawh lo ngaihtuahtu ber hi lo kal thei lo tlat a, nakinah hei kawtteah pawh an hmel a nupui hmel pawh kan la hmu lo a, an rawn chhuk thlak hun hun chu ah eng emaw inhmuh khawmna hun la siam leh tur te pawh kan tia pawl reuh te pawn kan sawi a ni. Hei. Kan tel thei se kan duh viau a, mahni chun kan chang lo a. Tin hei vawinia kan tlawin a rawn sawi ang khan i chhungkhat leh unaute hei ka ute vel ka ute ber zawk hian thil nge niang an rawn tia, tul ang ang an rawn tum nawk nawk a chhungkua u leh naute hetiang anga U te thlazar hnuaiah pangchang tak ten a chang leh tawngkam kan nei a, a chang leh kan vui thu te kan hrilh lawm lawm a, chung ang zawng zawng pawh chu nu leh pa ai min awhsak a, min dawm thiam khawpin ka hria kan inpui nghak tu, inpui nghak nih hi puitlin a har khawp mai kawng hrang hrangah, chung ang zawng zawngah chuan a tul ang angin min zilh hau nawk nawk a, a then Kan a chuti zawng zawk chuan a thang han tih nawk nawk te pawh kan nei chung angah chuan ka u te. He khawvela kan dam chhung hun ang zel hian kan tan hmun min buatsaih sak a. He khawvel taksa ang ni lo, lei taksa ai ropui zawk kan chan theihna tur hmun min buatsaih sak a ni. Pathian chu fakin awm leh rawh se. Amen. He khawvela kan dam chhung hun ang zel hian kan tan hmun min buatsaih sak a. He khawvel taksa ang ni lo, lei taksa ai ropui zawk kan chan theihna tur hmun min buatsaih sak a ni. Pathian chu fakin awm leh rawh se. Amen. Eng khan kan unau hi paruk kan ni a, kan upa te pahnih mipa in boral san tawh a, ka u chiah hi hmeichhia ah a la awm a, hmeichhe pathum leh kei kan la awm a nih chu, mipa chuan keimah chiah ka awm tawh a tichuan tuna rawn kal te hi a naupang pang pathum kan ni, tuna rawn sawi tu kha Lalhmingthani. Bial hming thlan ania Tripura khuan kan zawh leh nu ka ti mai a, Tripura khuan kum sang hnih hma lam atanga hma daih tawh a, Lal Isua Kross-an khen leh kha a tho a, lo kal leh dawn a ni tih nen a vai a vak mai a, ka ti thin a kan zawh leh nu ka ti thin a ni. Thukam hnih khat. Lalpa Nghakhlel takin min ko ka kal dawn. Aw chu ram ka thlen hun chuan hlim mi leilung ngaina te ka kalsan lo. Hlimna chhim bai anga zan na ram ah. Lungduh te nen muang ten kan reng tawh a. Min hringtu ang mai min kuangkuahtu duat taka min enkawltu a ni a. Hei a ni hi mi tawng tlem tak a ni a, ka nu dawng hi mi pawi a sawi bawk lo va, mi lawm zawng a thiam bawk bawk lo va, an nula tho te pawh a nu nu pawhin mahse kum engti nge ka hre ta chiah lo va, thlarau thianghlim khawih harhna kha an chang a, a a rim em em mai a, a lam a, kut a veng a, zai hi nuam a ti em em mai ni. Mahse khang lai khan Mi hlim tia kohhranah pawh han lam te kha kan la awm vak lovin ka hria. Chu chu Aizawl atanga UPC ho an lo kal pawhin hmuhnawm hi kan ti thin a ni. Chu chu ka nutei chu ti chuan ka nutei chu Pathian atangin hlimna changin thlarau lamah siam tharin an awm chho va. Ka pa Vawra hi a la harh lo va thlarauah chu chuan engemaw chen chu a mang ang a, an dodal dawn thin, a dodal thei bawk si lo va, reilo teah amah pawh khawih harin a awm chho leh a, ka pa Vawra pawh hi Pathian atangin duat Le, i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa chungnung ber min hmangaihtu. Pathian zawng zawnga Pathian ropui ber, thil ti thei ber mai Pathian kan neih te vangin lawmthu kan sawi e. I siam mihring te tana thihna chatuan an nun nei a, chawl tura lei taksa thihna min siam sak avang pawhin lawmthu kan sawi e. Hei tu nunah nge. Ka thiannu em em a Remi. Ka u te ti mai ang hei ka pu ngawih ngawih ka pi ka chuau ka chuau ka pu in lo kal lawk rawh se ti ka pu hian a thuam a ni ui ui hei ka pi hming hi ka ngai lutuk a ngai lutuk ka ngai lutuk ui Ngawi rawh hei chuan ei a ei tui tur ah ngai ang hei a chaw hi en lawk ang ka lai hi aw ka rawh ka pu in lo kal rawh ti ka rawh le. Umm ei rual a duh niang nia ei rual a duh nia nakinah sial deuhin a hnuhnungah in ei dawn nia kalsanga pawh nakinah sial deuhin a ei ang. E hei ka nu nge ngi aw a van ropui em aw. Ka lawm awm e. Ka nu nge ngi Lalpa rawngbawltu a that lai zawng zawng a Pathian rawngbâwl thintu zah pawh dawn lo a Pathian thu puang chhuak thintu a nih hi. Zawl nuam atangin a rawn kal vang vang a, hei Sangte ih khawilai nge i kha lo aw ka la ka la nual tawh a pawnah khan. Chaw dawh lai hi en leh lawk ang an dawh nasa tawh a. Oi e khai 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 hei a lawm awm ei teuh ru aw lo hawi tir teh e ka pi thang ro hi ngaih awm e ei teuh rawh aw ko mi lo hawi rawh. Ko lawm kimi pawh kha lo hawi rawh se. Ko ngura te papa Bawia. A lawmawm. Hei hi ka thiannu Dawngkimi nih hi hla hril thiam mi bon a nih hi. Mi bon ra lo hawi rawh se. Oi hei heta hi sarte i e helam hian aw ni e inchipai ang. E khei in ti tha daih zawk ko thianghlim i ka pu sai tawn a hete ka pu zo a pawh ei teuh rawh se a mal te te lak hi ka chak lutuk a hei ka thianpa e khai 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 i ei thei dawn em lo hawi rawh aw ngei a thleng hi kan lak sak lawk a awi i ka pa ding a aw a hma i nen kan lo kal a ka fapa pawh ka rawn hruai a. Khawnge awm ka hre lo. Aw tha e, a rawn kal ve thei lo a hna vangin maw. He te hi hei ka kam lo a te. Hruai kha a chau deuh a ka haw lawk ang ka mu chawl lawk dawn a tia. E in va han ngaihawm em. A BP te sang a maw ani chu a rawn tel ve thei lo a, a fapa lo hruai ka tum a, a thei leh lo a ni pawh. Kawmingi te, Kawngura te. Ka ti tawp a nichinah khan e khai helai hian in lo inkulh a ni maw ei teuh ro aw ka than te i puar em a lawm awm a i tha lutuk i thau si ka pading i puar tawh ami e zanah lo leng leh ru aw he lamah hian Langkawi ten chuan lo ei nih hi hei Daniel-a. Ui ngaihawm aw ka nau Daniel a nih hi awhaw ei teuh rawh u hei inchhung lamah an lo ei mapui ten puar takin vawiin hi chu ei ang u. Tu naute nge? Daniel a te. E, a pa te a nu leh pa in chawn la ei sia. Oi ka lei lo che ko hming i ni kha ko hming i ni kha lei che kei chu ka rawn tuai nghal naktuk ah kan haw ang maw dawh na hei ti hian ka la ti char char alawm a chau lutuk a haw hri a mu ko tha kim a aw puar tawh ami ka hmuak te nah kan riak nizan chuan naktuk ah a cham theih lo lawm. Chaw ei kham lam aniang ka ring ka rin danin. Hnai lutuk thin. Maw? A ho em ai a. Mawitei khatla Mawitei lo hmuh a. Ko sai le chabi Chaw kan ei kham thawkhat tawh a tunah hian thenin an la ei mek bawk a he lampang hi chu chaw ei kham tawh te e inchibai ang inchibai ang a lawmawm lutuk ropui ve ve a e hnai te a aw. A lung len kha. Zan ah in lo leng leh theuh ang chu tiraw. Aw naktuk ah tih ve leh mai loh chuan. Helai velah hian ngatinge a hawn pawi ve nakinah enteh keipawh rawn kal ka tum ang a ni leh ei teuh rawh aw ka thanpuia hi a chibai thei lo ni maw lehkha kha pe che em ka hmuak an eh i lian lian tluang an min thawn a aw lo pe mai rawh i hmu remchang zawk ang ka tia eh aw that chu fill up tur te kha a awm a maw ka kha hrilh rawh tia i hre tho ang a that chu a lawmawm. He te hi fak a nia a pa ang khawp mai a pa ka ngai a ni. Ei hnem tum hmel tawp lawt lawt teuh mai rawh u heti hi hmeltha deuh deuh ka hmu aw fatu te in hmeltha tawp han sawi sak teh an hmelthat zia hi aw dik te i aw a dawt leh. A dawt leh hi ruat i. Ei teuh rawh siam a. Ei kep mai rawh innu chu. Rawn hmuh hram kan tum anga. Ka hman ange maw. Hei mama te. Mama te i. Lute lo hei rawh le. Ka duat te ni hi hei hi. Aw. La hmu chiah lo deuh. Duh chu duh ve deuh tawh a ni. A biru chiah a ni chu. Thu mah khuan fatu ho. Ho. An dawn viau mai thei ni nakinah chuan. Hei dar nam veng mi sa nia. I thleng kha ei teuh ro ei teuh ro vawiin ni hi chaw ei teuh na ni ni hi a then leh dawn tawh lo khu a then khu te khu belpui ei teuh rawh maw e hei Fatu senior bon ra tak a nih hi. Chaw eina tura an buai. Ka lo la char char. Vawi thum vel in dawh anga. Ka tluang pawh ei teuh rawh se. E ei teuh rawh aw. Ka tluang puar thei dawn em? I va la tlem ve. I la la vak lo mi. Hei mak pa mak pa fel. Ka rin aiin an ei tui. Ta takin hmanhmawh miah suh khi te ko pari pawh a lo biru. A nawm hmel em neihna hmun kha ti hian nalh lutuk. Engmaw? Min zu lak rawh ti. A then chu an kham tawh a hei. A thenin an la dawh vel mek bawk a. Mama tha maw i ha em i ha em that chu ka chuan i ha tawh em a ha ti ringawt a bak chu engmah sawi thei lo a bial te a bial te a ti hian in chibai ni mai rawh se ni mai rawh se engtin chho leh dawn ei lo nakinah hmanhmawh lovang hei chaw ei kham hlim butui in tlek tlek mai nupa in hei hi ka ngai tawp lunglen thlak em zanah lo kal leh ang che tiraw oi ka la zo thei lo ka lung a leng. Oi lui a kal zawk lui a kan kal dawn chuan Sunday cham pawi ka ti lo a kan kal dawn kan kal dawn lah chuan naktuk ah haw tur order tawp a maw a nuam a ti ve lutuk kan khua te hi chu tun ang boruak ah phei chuan maw Lalthang zel a a haw thla lawk ka buak ah ten ah ka chau lutuk ka mu dawn a ti. Chu Aizawl chu Tuikuah tlang Naktukah kan haw leh nghal mai dawn mawni kan ti umm chu chu nia kalna tur neuh neuh kan nei a huanah kal kan duh bawk sia maw chuvang chuan len kha remchang lo lutuk a nih chu mahse in in te pawh rawn hmuh ka duh lutuk a nia ka te. Zanah lo kal leh ula tiraw umm awle. I hmel che lo ho lutuk ngawrh he lampang hi kan ti leh lawk rualcheh rualcheh zo thu khawmuang ang chi hi kan la leh lawk ang. A ngawi lo u hmanhmawh lutuk bawi lo hawi teh. A nuam ka vlog dawn ka rawn dah tuar dawn. A mawi dawn lo khatiang chu mawi mawh lutuk. A hmel thatna bo chuang hle nem sar te. Hei hi ngaihawm. Nia mi han bai bai rawh. Ko rau din i lo hawi rawh se. Ko rau din. A sual e lo hawi. Ka hre lo khawvel a biak Ka beisei. E khai a teuh lo mai a harsa ka tang na ngam bawk si lo a maw a lawmawm thin min fak nia zanah lo kal leh ru aw chu e loh ding lawk teh. Thla ka la kual dawn a nih hi. Aw a lang zuai e.